Ka sawi ang aw tite kan ngaihtuah kan ngaihtuah laiin ka rilruah umm Zawlnei Hagaia lehkhabu atang hian bul in tan pawp mai teh ang tih ka rilruah a awm deuh hlek a, a bul kan tan ringawt mai dawn nia ti laiah hian Zawlnei Hagaia lehkhabu hi zaina kan sermon inghahna tur chu a ni deuh ber dawn a ni. Pathian thu thianghlim te chhiarin lo ngaithla ila. Hagaia bungkhat Chang hnih atang hian chang 11 thlengin kan chhiar ang a. An ti a tiin, Tin Zawlnei Hagaia kutah Lalpa thu a lo thleng a, In ei a, in tlai si lo, in in a, in kham si lo, in sin a in lum chuang si lo, in hlawhfa chuan i pawpa thlak atan mai a hlawh a ni, sipai hote Lalpa chuan a ti. In kawng te chu chhut ngun rawh u, tlangah kal chho ula, thing han la ula, in chu sa rawh u, chu chu ka lawm anga chawimawiin ka awm ang, Lalpan a ti. Hmuh teuhin beisei a, ngaite u tlem te a lo ni. Inah in rawn thlen a, ka lo chhem bo va, engvang nge ni tih hi sipai hote Lalpa thu chhuak a ni. Chuvang chuan van in dai fim ta tur a hren sak cheu a, lei chuan a rah a hren sak bawk cheu a ni. Lei chungah te, tlang chungah te, buh chungah te, uain chungah te, hriak chungah te, lei atanga thil lo chhuak chungah te, mihring chungah te, ran chungah te, kut a thawh chhuah zawng zawng chungah te khua ka ti kheng a ni. Chanchin tha luk a ziak bungriat buh chi tehkhin thu hrilhfiahna. Tin, hnim hling nei zinga tla chu heng mi hi a ni an ni. An hriat hnuin an kal a, damchhung khawsak lungkhamna te, hausakna te, nawmsakna te chuan a dip a, a rah puitling thin lo a ni. Chanchin Tha Johana ziak, Bungli. Chang 23 li. Chumi hunah chuan Pathian chibai buktu tak tak ten thlarau leh tih tak zetin Pa chibai an buk ang. Pathian chu thlarau a ni, a chibai buktu ten thlarau leh tih tak zetin chibai an buk tur a ni, a ti a. Chanchin Tha Johana ziak vek, Bungriat, chang 37. Abrahama thlah te in ni tih ka hria e, ni mah ula mi thah in tum si, ka thu in in rilrua awmna a neih lo avangin a thu Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Pathian hnenah kun in tawngtai ang. Amen Hallelujah Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim kan Pathian chibai kan buk che. I rorelna te, i remruatna te, i thil tih te avanga kan san chu kan seng tawh lo va, mahse kan thatpui zo lo a ni. I mi Israel te chuan i ngilneihna te, i hmangaihna te, an tana thahnem i ngaihna te, i thiltih mak te, i chhanhim zia te, i humhim zia te, i humhalh zia te, i ngaihsak zia te i lantir lai chuan Pathian i ni tih an hria a. Chu lam hawi chuan i inhmelhriat tir a, Lalpa i ni tih an hria a. Mahse chung zawng zawng an tawn pawh chu an thatpui lo va, chumi hnuah chuan Lalpa, Lalpa chu Pathian a ni tih i inhriat tirna tur atan chuan hmangaihna lam ni lo, a thinurna lam, hremna lam te, thununna lam tein i inhriat tir leh dawn a, chu chu nangmah kan hriat nawnna tur a ni a, chumi hun chu kan ramin kan tawng ta reng a nih hi. Lalpa kan Pathian. Hriatchian leh zual ka duh, hriat nawn ka duh ti nachang kan hre lo mahse kan hrechiang leh zual dawn che. Hmangaih Pathian chauh i ni lo tih hi kan hre dawn a, ngaidamtu chauh i ni lo tih hi kan hre dawn a. Sual ngaihna thiamna leh lungmuanna min petu Pathian ringawt hi ni lova, kan hriat tawh zawk lo lam kha Lalpa Pathian i nih min hriattir nan i hmang leh dawn ta a. He hun a nung lo tan chuan boralna a ni nghal dawn a. Chuvangin nang kan hmelhriat thiam nan che i rorelna leh remruatna lo kal tawh i mi Israel fate chunga an tawn tlang tawh te kha Khang te kha vawinia thil awm mek te tana hriatfiahna tur atan thil awm mek te hi lo awm tawh sa kha a ni tih avangin chung atang te chuan vawinia kan nun min hriattir ve ang che. Kan Lalpa Isua Krista hming ni khuaina kan rawn dil e. Amen. Pathian thusawi te hi engtik lai pawn a har a, a har chung hian a har zualin ka hria. Tunlai hian a chhan chu kan sawi ve thin zawng hi chu kan tangkai pui tawh loh deuh vek kha nia, a ngaithlatu lam pawhin an sawi thiam tawh vek kha nia, a buaithlak khawp a. Kan han sawi viau na chung hian a ngaithlatu lam hi sawi tir ila keini an sawi thiam vang a tih tur hi ni tawh a, kan that pui ta lo a ni mai a. Zawlei Hagaia hun leh vawinia kan ram dinhmun te ka ngaihtuah a. Zawlei Hagaia hunah hian thil hrilh lawk hrang hrang pathum angin a lang thei a. Pakhatna chu Zawlei Hagaia hun lai hian anmahni in tha pui pui sa siin Lalpa in an sa hman lo va. Chumi avang chuan Pathianin van dai fim a hrensak ve ta thung a. Ama hnen atanga mihringte tinung thar tur van dai fim kha, mihringte chawk nung tur, mihring uai tawhte tinung thar leh tu tur van dai fim min chawm thin tu a kha, kha kha a hreng ta daih mai a. Chu chu engvang nge kan tih chuan, Lalpa tan kan hun leh kan tha te, kan rilru leh kan ngaihtuahna tak ngial pawh Pathian tan kan seng hman tawh lo va, keimahni tan a ni zo vek tawh a. Chuvangin Pathianin a thuneihna lam a lantir a, a hnen atanga kan dawn tur, kan thatna tur thlai te chu van dai fimin a sawm ang a, van dai fim lo tla tur lam kha Lalpan an hreng ta hlauh mai a. An khaw ro hle a ni. Chu mai ni lova, Lalpa in saman lo lekin tem a, chutah thuchah pahnihna chuan Lalpa in an sak sak a, hna an thawk chuan an in sak thar a chu a hmasa aiin a ropui zawk dawn tih a hrilh a. Chu mai ni lova, Haggai a hun lai hian Pathian fa ni lo ang maiin an nung a. Zawlnei Jeremia tawngkam chu haw ila, Serhtan ni si tan loh ang maiin an awm a, serhtan ni si a tan loh ang mai a awm te ka hrem dawn, a ti. Zawlnei Hagaia hunah hian Israel fate sualna, zawlnei Amosa te angin mi rethei lu chunga vaivutin it tih lam a sawi lo reng reng a. An sualna hian mahni pawn an hmu thei lo. Chuvangin Pathianin in kawng chhut ngun ro a zuk ti ngat ngat a zawl nei hmangin an chhut chhuak zo chuang lo. An han inen a, thil sual an tih awm an hre bawk si lo, ruk an ru bawk chiah si lo, inkhawm lam an ti ve tho bawk si. Mahse, Pathianin malsawmna van daifim a hren sak bawk si. Ran chungah te, mihring chungah te, kut hnathawh chungah te khu a kheng bawk si. Thlarau lam khu an kheng tlat mai nia. Kan ramah hian khu a kheng tan reng tawh nia, thlarau khu a kheng. Khawvelah khu a kheng a ruah sur a awm lo va, thlai an thi zo dawn tak ngial a, thlai ṭo leh tur tan pawh ṭo ngaihna a awm lo va, ching thar tur tan pawh ching thar ngaihna a awm lo va, a nung sa pawh an thi then zel tawh a, khua kheng ang mai hian thlarau lam khua kheng dawn a ni ta a, chu chu engvang nge a tih chuan Haggai-a hun laiin Israel fatin an hre chhuak thei si lo va. Lalpan in kawngte chhut ngun rawh u, chhut ngun rawh u, an zuk ti chhut ngat ngat rawh u a ti. Tunlai chu maw enge ka dik lohna em em tih pawh hre lova ro vawng vawng hun a nia. Enge ka tihsual le aw, kan sum lak lohna hi dik lo deuh nge han ti dawn ila dik lo em em kan hmu bawk si lo. Mahse thlarau lam khuak heng tlat bawk si a, dik lohna i nei em em a ni lo maw? I dik lohna ber chu maw? I hun te. I hun leh i tha kha Lalpan a chang tlem lutuk a, nangmah vekin i chang a chuvang chu ni e, a ti a ni. Chu chu tura kan buaina hi ni mai. Rawngbawltu pawh kan nihna te chu min hlip lo, pastor kan ni reng a, evangelist kan ni reng a, upa in ni reng dawn, tuman an hlip mai dawn lo che u, upa nihna hlihsakna khawp te chuan in tisual duhawm lo e mai tumah hian. Ni chung reng khan lei lamah chuan kan hlip lo ang chunga van lama mihring tinung tur dai fim erawh chu a kheng a, lei lam kan han en anga enge maw le kan tihsual le aw kan tia tihsual lem kan nei lo vang mahsela kan rilru leh kan thinlung kan tha leh zung kan ngaihtuahna thleng hian Lalpa tan kan pe hman hlawl lo va, leilung dam chhungkaw sak te, nawmsakna leh hausakna tan kan rilru kan seng zo a, chuvang chu a ni e, a ti mai. Tikha kan sawi zo deuh der chu a ni. Sawi rei theih viau na chu sawi thui tur chu tam hle a sungin. Kha kha thuchah laipui chu a ni a. Thil sual tak tak an tih pawh a ni lo. An thinlungin Lalpa ngaihsak hman lo va, Lalpa tan an hun leh an tha, an tha leh zung an pe hman lo va, anmahni tan an nung a, Lalpa in tur chu an sa zo hman lo va. Mahse, Pathian in sak laklawh lai pawh an chhunzawm hman lo va, anmahni lam chuan inchung thuah hnih thuah thum neiah an mu leh bawk sia. Nangmahni tan chuan in in chung thuah hnih thuah thum na in sa thei a, ka in chu i sa hman lo a ti a. Ni e, Venghlui pawh hi tunah pawh hian campers an tlem nasan pawh hi camp duh lo an awm mang lo reng reng a hman an awm lo a ni mai. An inah pawh zuk zawt vek mah ula maw, awi tul ka ti lutuk keimah tak hi tul ka ti an ti theuh ang a tam deuh chuan an hman lo. Tuna inkhawm lo pawh tilai ruah hun a pawi an hman lo. Han zawt mah teu inkhawm lo ho kha inkhawm duh ta lo mi an ti ru. E duh lo teh nang khai a inkhawm ah ka chak a kan speaker thusawi ka ngaithla chak ang reng khawp mai a. Ah ka rilru phei chuan kan camping rawngbawltu kan ruih hun chu E, tun tum chu ka inchhiah ve deuh ang tih hi ka lo rilruk char char a an ti a, mahse an hman lo a ni mai, tih dan a awm tawh lo. An hman hunah an lo kal ve mai ang. Tichuan an hman hunah an lo kal anga an lo kal pawn ban an nghak hlel ngawt ang. Biakinn pana an lo kal lai pawn Biakinn lam ni lovin in lam thil khan an rilru a luah zawk daih ang a, Biakinn chhunga an awm reng lai pawn haw hun lama an tih tur khan an rilru a luah reng ang a, Pathian be tura Biakinn chhunga an lo kal pawn Pathian biakna thinlung pu hman leng lovin in lama an thil tih tura khan an rilru a luah ang. Chutiang chuan Pathian kan bia ang a, Biakinn ai ka inkhawm dawn, chu chu Zawlnei Hagaia hun lai hi a ni. Chu chu ti hian a sawi, Zawlnei Hagaia chuan, In kawngte chhut ngun rawh u, tam tak in ching a tlem te in seng, in ei a in tlai lo, in sin a in lum lo, in in a in puar lo, in kham lo. In hlawhfa chuan i pawp a thlak atan mai a hlawh a ni, sipai hote Lalpa chuan a ti, In kawngte chhut ngun rawh u, an ti zel ta a. Tah chuan hmuh teuhin beisei a, tlem te a lo ni a, inah in rawn thlen a, ka lo chhem bo va, a ti a. Tunlai kan pawisa pawi pawisa i chhem bo deuh a ni anga ka ti. I a hmanraw tur kan hrethiam lo. Thenkhat chu chhem bo nasa khawp mai a, bo duah mai a ni. Engvang nge chi chu? Engvang nge kan tih chuan ti hian amah a chhang nghal. Hmu teuhin beisei a, tlem te a ni, ina in rawn thlen a ka lo chhem bo va, engvang nge ni tih hi sipai hote lalpa thuchhuak chu a ni. A chhan chu maw? Nangni mahni in lam pan theuha in tlan haw thuai thin a, ka in chu a ram der avang a ni. Inkhawm ve chhun pawh ban nghak hlel ngawih ngawih te chanchin a ni. In lama tih tur pawh ni nei, tih tur nei pawh ni chuang lo. An inkhawm ve pawh kha an tlan haw thu e biakin hi a ram luah lum tu a awm lo. He hmunah hian rei an awm peih lo. Awm rei lo tak an ni. Rei lo te awm hian duhthusam a nia. Keini Speaker ho te thu kan lo sawi rei deuh thin bawk nen, hauh hi kan tawk a tin, a tul lo hi kan sawi tam ve em em bawk a, ti reitu hi. Chuvang chuan thu sawi rei lo chuan rawih leh hlawh a han tih te hi tu tih chhuah nge bawk an hre lo va kan ti ta ni mai a, min hrilh zing khawp a keini hi. Sawi rei lo chuan rawih leh hlawh ngai hian min ti ve reng a, kan sawi rei ve laklawh tawh a, a pastor ho ang bawk hi ka ning ka hria. Pastor pawh hian nia ve an ti asin. Kan zirnaah chuan minute 15 thusawi tur te kan han ti a, 30 ai rei lo te kan han ti chho va, an senior tulh tur an senior tulh tur an sawi rei ve tul tul a, an pension tawh phei chuan an rei ve thei viau ania te an ti a, an vai chuan ni lo mahsela a ni deuh awm mang e aw te chu ka ti thin. Keini pawh hi a kan sawi rei ve telh tulh a, kan han tia mi that pui tur hlei loh hi keimahni hian sawi tul hian kan hria a, kan sawi ve nghek nghek mai a nia. Tichuan Hagaia hun lai chuan nangni mahni in lam pan theuha in tlan haw thuai a, ka in a ram der zel, hei in hin ngaihna lo khawp a, an ngaihtuahna zawng zawng chu in lamah a awm vek a, chuvang chuan tilai heti hun lai pawn a inkhawm ve tho a. Inkhawm zan alo nih chuan an inkhawm ve tho a, Lalpa in an tlan tangin an tlan haw thuai a, Pathian in hi ram der zel a, luah lum a ni lo va, an kal khan khawp a, an ngaina lo khawp a, an tlang nel lo khawp a. Tih awmzia chu intineitu lo tihna a ni lo. Anmahni lam chanvo tih tur a awm loh kha chuan khawnge biakinah ka han tawngtai teh ang. Khawnge biakinah a Pathian kha han pawl mai teh ang. Han ti te, inkhawm thlahlel te, zai thlahlel te, he hmuna awm nuam tih kha an vang em em mai a, he hmun chhuahsan vat duh vek kha a ni tawh a. Chutiang a lo nih takah chuan van daifim a hreng ta a, mihring chungah te, ran chungah te, kut a thawh chhuah chungah te, hriak thlarau thianghlim chungah te khua ti kheng ta a ni. Tah chuan alawm inkhawm thul si lo. Mahse Pathian biakin an inkhawm lai pawh chuan an rilru chu Pathian biakna lam pawh hawi chuang lo. Chu tak chu nia. A Hagaia bu hian sawi zel chu ka chak viau mai a, ti hian a sawi zel mai a, Nangni he rama mi zawng zawng te u, chak takin awm rawh u, in hnenah ka awm, hna thawk rawh u, thawk rawh u, an ti ringawt. Lalpa hna thawk rawh u, thawk rawh u, nangmah tan i inhmang zo lutuk, damchhung khawsak leh khawvel lungkhamna leh hausakna i inhmang zo lutuk, chuvang chuan Lalpa hna thawk rawh u, thawk rawh u. Tichuan, thing han lo la tlangah ka in sa rawh u, tichuan ka lawm ang, min chawi mawi chauh ang. Chuti nih loh chuan van daifim ka hreng dawn, khua kheng dawn, mihring chungah khua kheng dawn, ran chungah kut a thawh chhuah chungah khua kheng dawn, chuvang chuan tlangah chho ula. Nangmahni lam in haivunna leh khawvel nawmsa leh dam chhungkaw sak in inhai lutuk kha tlansan ula tlangah chho ula, Lalpa tan in pe rawh u, in hun pe rawh u, in tha pe rawh u, in rilru ngaihtuahna nen khan seng ula. Chuti ni lova nangmahni tan ringawt a in nun chuan hei hi ni ang min ti ni ber mai a, chu mai ni lova heti hun lai hian Hagaia hun lai hian hei. A chhiar duhte tan chuan bung hnih chang sawm atang hian a lang reng mai a, tehkhin thu entirna a sawi a. Mi tuin emaw kawr fuar hmawlah sa thianghlim fun sela, a kawr fuar hmawl chuan chhang emaw, thil chhum kawi emaw, uain emaw, hriak emaw, ei tur reng reng emaw khawih ta sela thianghlim ang em? an ti a. Puithiam ho chuan, Thianghlim lovang, an ti a. A nih le, mi thi ruang khawih avanga mi bawrh bangin heng thil a enga pawh hi khawih sela a bawrh bang em? an ti a. Aw, bawrh bang ang. Chutiang chiah chu i ni e. Awmzia chu a kawr hmawrah sa thianghlim tak a fun a, chu a kawr hmawr chuan ei tur thil chhumkawi te uaiin te a khawih ta a, a thil funa chu thianghlim lo pawh ni lo. Mahse, chu safun kawr fual hmawra thil dang ei tur an khawih leh chu a bawrh bang ang, chutiang chiah chu in ni e, a ti a. Sawifiah thui lutuk pawn a chiang lutuk chuan hrehawm zawk ang a. Umm, kawrfual hmawrah sa thianghlim tak kan fun a, chumi bawk chuan thil dang kan khawih leh a, chuvangin a thianghlim ang em? Thianghlim lo. Tehkhin thu nia kha kha. Chutiang bawk chuan he mite hian chutiang tak chu an ni a, he hnam hi chutiang tak chuan ka hnenah an awm a. An kut chhuak tinreng pawh chutiang bawk chu a ni a, chuta an thil hlan pawh chu a thianghlim lo a ni, a ti. A dik tak chuan dam chhung kawsak duhamna leh a hlepna leh duhamna leh pawisak lohna chi tinreng nen duham lutukin pawi pawh pawisa lovin pawisa kan la lut a. Chutiang nena kawp chung chuan tiang hian kan ti a nia. Chuvangin puan hmawr a sa thianghlim fun a, chu puan hmawr bawka thil dang khawih leh chu a thianghlim tawh lo a ti a, ka sawifiah tawh lo vang. Chu chu tuna kan ram Kristian nun hi a ni. Chuvangin, Chanchin Tha Johana ziak bungriatah chuan, aw, Chanchin Tha Johana ziakah chuan ti hian a ti. Abraham a thlah in ni tih ka hria, mi thah in tum si hi. Ka thu in in rilru a awmna a nei lo, a ti. Thil sual in ti lo in inkhawm reng. Inkhawm chung khan Pathian thu hian in rilru a awmna a nei chuang lo. Thunun in ngai lo reng reng, thunun na khawp eng mai ti duh lo. Thunun ngai lo ho inkhawm thin thinlungah hian Pathian thu in awmna tur a nei lo a ni zawk. Chuvangin Pathian thu a thi dawn, mi thain tum si hi, mi thain tum si hi. Chuvangin, keimahni nunah Krista zia, Krista rilru a lang thei tawh dawn lo. Kan that mai dawn. Pathian thuin kan rilru a awmna tur a nei tawh lo va. Chuvang chuan chu chuan Krista a ti hlum dawn, Krista a ti bo dawn tluk a ni. Chuan sual dang khawi ni chuang hlei nem, an rilru en ula Lalpa thuin hmun a chang lo a ni mai a. Chutah chuan alawm chanchin tha zawn a ziak bung li a, Pathian chuan an ti ta a, Lal Isua hi aw huat loh chi pawh a ni lo, Juda tan khan ka ti, Farisai tan khan Pathian chibai hian buk uluk khawp a, keini Synod te lakah hi chuan an ni chu la uluk tak an ni, la taima bawk tak an ni. An tih dan thin pangngai hi engmah hian a chhulh tir lo reng reng a, keini chu kan in adjust zawk a, tunlai khawvel hian min ti that chhe ta zawk a, Farisai te chu ni lo, ngai ngat mai an nia. Chuvang chuan Lal Isuan ti hian an ti a ni, a hun a thleng dawn ta, tunah pawh a thleng tawh mek, chumi hunah chuan Pathian chibai buktu tak tak ten thlarau leh tih tak zetin Pathian chibai an buk ang. Pathianin chutiang mi chu a chibai buktu tur a zawng a ni an ti a, a ngeiawm ka ti khawp a. Pathianin amah chibai buktu tur thlarau leh tih. tih tak zet a chibai buk tur tur a zawn lai khan chibai buk tu an tam a ni aw. Farisai leh Juda sakhaw kulmut tak mai khang ho zawng zawng khan Pathian chibai an buk vek a, chuti khawpa Pathian chibai buktu an tam teh reng nen chung chibai buktu zingah chuan chibai buktu a zawng. Kohhran ho zingah kohhran mi zawn a ngai dawn a nih hi. Kohhran ho zingah hian Isua Krista thisen an kohhran mi thianghlim ni tura koh khawvel bawlhhlawh laka fihlim kohhran ho zingah zawn a ngai. A ngeiawm ve bawk em a ni. Chibai buktu Farisai ho sawma pakhat Pu Tina te nen lama pe thin khan ding thet fur a nia, puithiam rawngbawl khun khan lutuk suam hmang tawk kawng sir ami pawh ngaihtuah hman lek lo khawp a tul. Sakhaw rawngbawltu Pathian chibai buk dik tak kawt thlerah pawh mi mit hmua chhingchhiar tawngtai khawlai an kal mai mai pawha rawngbawltu tih hriat taka chal hren ti hlai chutiang mi chuan vei thelh suau suau a. Kawl an i chhuak chhiarin Pathian chu ka en buk a, kan tunlai tawng chuan zing tawngtai inkhawm an thulh tawh lo va tih tluk a ni. Kawl an i chhuak chhiarin chibai an buk a, chung kawl an i chhuak chhiar a, Pathian chibai buktute zingah chuan Thlarau an chibai buktu tur Lalpan a zawng a ni. An vang tawh em alawm. Ka rilru ka inthiam lohna ber chu kei pawh tum khat chumin keimah ka rawn bawl thin tih hre miah lo hmana min hretu hian Zaia eng ei tih ve ta PWD khan i la awm ami min ti a, PWD ka awm lai kha a hre ve a. Rawng kan baw, rawng bawlin ka chhuak a, ka ti a ni, ka chhang a ni. Tichuan, chu chu ka chhan vel chu tlai lam hi nia. Zana biakina kan han tawngtai kha, tlaia ka thianpa ka chhanna rawng bawlin kan chhuak a tih ka chhanna khan mi kha deng ta ulh ulh mai ni. Rawngbawlin ka chhuak a chu kan ti ve a, Lalpa hian khu khu ka rawngbawla chhuak a nih khu mi tih kha ka ring ta lo reng reng mai ni, keimah lamah chuan ka inti ve chiang sia, tin mi pawn min ti a, ka pa te an zawh pawn hei rawngbawlin an chhuak a, haw pawn lo haw hman mang lo te chu an ti ve a, mahse Pathian khan hei hi ka rawngbawltu a ni min tih kha ka ring ta tlat lo mai a, kan inngaihtuah khan. Chuvang chuan leiah chuan tikhan rawngbawltu kan ti dawn zel che nia tih loh thei ni bik lo. Mahse, Lalpa chuan ka rawngbawltu a tih zingah chuan i tel angem tih chu ka hre lo. Venghlui Kohhranah chuan rawngbawltu i nia, Pathian chuan ka rawngbawltu tih zingah chuan i tel leh tel loh ka hre lo. I tel loh pawn a awm ka ti tho. I bawl lo alawm. Amah chibai buktu kha an tam lutuk a, amah chibai buktu kawl a ni chhuak chhiar a chibai buktu Pu Dina leh Pardi te lehna sawma pakhet petu chung mite zingah chuan tih takzet thlarau leh tih takzet a chibai buktu tur Lalpan a zawng. Zawn a ngaih chuan an vang tawh viau a niang. Pathian chibai buk tura lo kal khawm biak in khat thup, khawmpui pandal zar ngai khawp khat thupah hian Lalpan thlarau leh tih tak zet chibai buk tu tura zawn ka ring. Rawngbâwl tur ṭi kal tuar Synod khawmpui an tih phei chuan Kohhranah pawh kal pha lo hi kan tam khawp a. Mi bik leh ruat bik te chauh khawmpui lian ber kan nei dawn a nia. Tah pawh chuan Lalpan a rawngbâwl tur tak, a rawngbâwl tur tak chu zawng mai thei. Zawn an ngaih hi chuan an vang deuh ni thin. Chuti khawvel chu kan nih tawh vangin vandai fim ka hrensak vek tawh ang chu. Ran chungah pawh, thlai chungah pawh, lei atanga thil tho reng reng chungah pawh, mihring chungah pawh khua ka ti kheng a ni e, ti ta chat mai. Chuvangin he khawkheng hnuaia mang ang lo tur chuan. Zawlnei Elija rilru put a ngai ang. Pathian chu fakin awm rawh se. Zawlnei Elija te anga rinawm a ngai ang, huaisen a ngai tawh ang. Khawkheng a buai lo tur chuan. Tah chuan alawm buh chi thehtute kha sawi a. Lal Isua'n buh chi tehtu chungchang an sawi a. Buh chi chu Pathian thu a ni a, a tlakna chu mihringte ni lo chu an ti ta chat chat a, khawvel a ni e an ti a. Tichuan keimahni hian Pathian thu chu thehin a awm thin a. Chutah chuan mi chili a sawi ta a, pakhat chu kawng dunga tlangin a teh khin a, pakhat chu pialtep a tlangin a teh khin a, a tawp pakhat leh chu hnimhling nei zinga tla a tia, a la tha ber chu lei tha a tla ti ta a. Zaidang sawi chu hnimhling nei tlinga hlinga hnim hnimhling nei zinga tla a nia. A aia hnuai hian pahnih awm ve khang lang a, a ai chungah pakhat chiah an awm tawh a, lei tha tla chiah an tawh a. Lei tha tla tih loh ah chuan a riat sang ber ah ven a, a hnuai lamah khan pialtlep a tla te i khan awm ve maw? Hmuhsit tur chu tam ve mai. A amah tluk lo hian tam ve khawp a, kawng dunga tla te ho te khan an tluk lo ve khawp a, pial tlepa tla te khan an tluk lo ve khawp a, ani chu hnim ling nei zinga tla daih a nia, sang ve reuh khawp a, lei tha tla tih loh zawng hi chu ah chuan a sang ve ber a. Chutiang mai chuan keini ringtu leh Pathian thu keimahni a lo luh dan leh a to dan atang hian tehkhinin a awm a. Tah chuan Pathian thu kawng tung a tlang mai a, hria mahse rei lo te a thil dangin a chhar leh mai thin chu tam tak an awm ve hei, kemah pawn lo lut ang a tikhan an ti leh mai ang a, khang ho chi kha chu an awm ve a, chu ai la tha hret pial tlep a tla ang mai, mahse rei tak han kal a duat chhung daih. Mahse ni a lo sa a, han duat lo deuh leh hrehawmna deuh te a lo thleng a, eng emaw deuh te tan deuh ngaiin lo thleng a tlin ta lo mai khan lo awm ve leh a. Chumi chungah chuan hnim ling nei zing a tla ṭo ve ta reng mai hian awm a ni. Thi tawh bik chuang lo ṭo ve ta reng. Mahse chu hnim ling nei zing a tla chu. Lei tha tla tih loh ah chuan a tluk lo leh a aia chung deuh rawngbawltu chu hmu ve teuh a, chumi tih bak hi chuan hnuai zawng amah hnuai vek hi ni ve maw? A hrang ve tawh khawp a, hnimhling nei zing a tla a ni a. Tah chuan a tawva awm ve reng a ni chu, mahse dam chhungkaw sak lungkhamna ten, hausakna ten, nawmsakna ten a dip ta a, rah chhuah thei ta lo a ni. A dip ta a rah chhuah thei ta lo. A rah puitling thin lo a ti ta, a puitling zo lo a ni. Ngati maw? Pathian tu chuan mah chuan a to reng tawh. Pialtlep a tlang chuan a ni tawh lo. Kawng tung a tla te chung hle mi chu a ni tawh. Amah chuan Pathian tu chu to reng tawh. Mahse, A rah puitling thei tawh lo. Ngati maw? Dam chhung khawsakin a dip a. Dam chhung khawsak lungkhamna te, nawmsakna te, hausakna ten a dip vek tawh a ti. Zawlnei Haggai hun lai ka ngaihtuah hian Nangni in chung thuah hnih neiah in mu a, in awm a, ka in sa hman lo maw? In kawng chhut ngun ro ka lawm lo a nia. Khatia nih vaih chuan hmuh teuh pawh beisei ula in tlem te lo nia nga, in la khawm anga ka chhem bo zel anga. In la khawm lo ang a ti lo. Nangnin in la anga anin a lo chhem bo dawn a, a inrul tawk dawn a ni. Ani chhem turin lo inring ran anga, nangnin in la khawm anga, E, kan lawm tak tak a ni, ropui tak tak a ni, hei kan hlawhtling ve a, in rawn ti anga, chumi zawh chiah chuan anin lo chhem bo zel anga, a chhem bo dan tur chu kan hre lo, eng turin nge ni? Chuvang chuan Mizorama hming lar tur te ka tia hmanah pawh ka sawi tawh vawi khat chu Birla leh Vellore tih hi chu a lar ngawt ang. Mizoram khua thenkhat ai kan chiang zawk ang. A lar ngawt ang hei chu. Chan chu chhem bona tur te nih ka ring a. Chung zawng zawng te ka ngaihtuah a. Hmuh teuh in beisei. Tam takin ching tlem te in seng en ru. Kohhran ho lovah hian thil a to tlem zia hi. Camping kan han buatsaih ngat pawh hi maw a tam tak kan ching a nia. Kan seng tlem a nia aw. KGP hma lakna te kum khata in sum khawih vel te hi tam ve a nia. Mi hla hnuh hnaih te an han tih ve bawk a. In seng tlem ve ngawt ang. Hma la an a hlawk khawp mai an ti ve a, an hlawk lo khawp a. Kei chu kan chhe tawh em mai a tha hi a chhia a ni ka ti mai a. Ka nu cancer kan kawl a chak lo ve tia Mizoram chu ka en ka dan ber chuan cancer natna vei theih pa tawp a enkawl tih dan kan hriat apiang ang a tih chhe telh chau telh telh hi ang ka ti ber a. Ka nu cancer kan enkawl te kha aw tha kan tia, an thih dawn tak tak hnai lam a nun han zawih tawh lam te kha chuan a tha hi a chhe tawh em em ka hre mai a. Khum chunga an thut peih mai te kha e a tha khawp mai vawiin chu khum chungah pawh thu ve reng peih kan han ti a tha kan tih kha a chhe tawh em mai a, chuvang chuan a ral dawn tawh a niang. A hnuah phei chuan tha kan tih kha, E hei thingfang hma pawh plate khat dawn hi a ei ve ti kan tih a kan lawm ve, kan lawmna kha a chhe tawh em mai a, a thi tep tawh. Vawiin chu kan tho harh khawp mai. Min tum tu te tia min thi kha che kha kha kan lawmna ni chuan a ral tep tawh kan lawmna chhiat tawh zia hian e a thi tep tawh sawmnga kan kem a lawmawm khawp mai a lawmawm a dang awm hek lo mawle aw a lawmawm lo ti dan awm tawh hek lo kha ta pawh kan lawm lo chuan a ngaihnawm tawh hlei nen chuvang chuanin e a tawka Lalpan min pek a nia. Aw, a tawk zel a min pek. Hmu tam takin ching a tlem te in seng a ti bawk, a tawk chiah a pek. Tam tak an ching a, tlem te a pe. A tawk chiin an awm dan nen chuan an inmil tawk chiah. Pathian in pawh sa hman lo a, mahni in lam chu chung thuah hnih thuah thum nei sa hman kha an nia. Chuvang chu a tawk chiah kha kha, a tawk chiah in a lo min pek zel. Tam takin chhing a tlem te, in seng hmuh teuh in beisei a tlem te lo ni si. In ei a, in tlai lo, in in a, in puar lo, in sin a, in lum lo. Pathian thu pawh en rawh tunah hian kan tlai khawp kan ei dawn tawh lo ania tumah hian. Thlarau lam boruak hrim hrim pawh hi ni mai, kan hlim pawh hi ti la e, puar khawp a ni lo hrim hrim. Kan boruak a tha khawp mai, keini evangelist phei chu zah thlak ang reng asin, zak mai la maw hei lo chu thawh tur kha an thawh ve theih chhun kha a ni bawk sia, an thawk ve zel a, ka zak thin khawp a kei chu, mahse zak chung chung pawh kan han tih chu a ngai, Lalpa ka va zak thin em aw, mahse kan tih chu a ngai sia. Kei lo hi tunge zak ve dang awm ang aw ka tia ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin ka thiatin zak veng em le te ka ti kei ka zak thin khawp a an rawn bawl a an hlim khawp mai an thih te kan lo khawp mai an tih te e boruak a tha kher mai a hetiang boruak hi kan tawng ngai lo a han tih te pawh hi e puar khawp tak tak a ni vak lo i kan ei ei chu kan ei chiang tlai khawp a ni lo a ni mai a kan in chiang kan puar pui lo va kan sin chiang a lum chuang lo. Puan sin lo ni lo sin chunga lum lo chu tih leh ngaihna vang tawh sin aw. Hmanah sin tur a awm lo ni lo kan sin chhun kan han lumpui lo chu hre awm khawp a. Sangha kan vua a, a zan riak te kan kal dawn e kan tia kan rin ai lo vawt daih mai a. Puan kan ken kha kan han sin nasa khawp a, kan delh kilh kim biai chung pawhin an lum chuang miah lo mai chu khawvar nghah ṭheuh a ngai. I Pathian duh pawn kan inei tir lo ni kan ei mahse ei khawp awm lo, kan sin kan lum chuang lo chu chu. Kan hun a ni ta. Engvang maw? Mahni in lam in tlan ho thuai a ka in a ram der. Kan biakinn te hi aw a ram teh e ka ti hi sin. Tawngtai ri hriat tur la awm lo. Zing tawngtai inkhawm a ni mai a. Kan han inkhawm te hian Zawlnei Joel lehkhabu phei chu sawi la chuan Lalpa in Pathian biak ina hlimna leh lawmna chu lak bo a ni lo em ni? Entia Pathian biak ina hlimna leh lawmna pawn la bo tawh a nia. Chuti chung pawh harh thei lo hi kan ni a. Hemi avanga harh hi chu tlem te a niang a, chu chu Lalpan ram kal tlang tura zuah chauh te chu an niang a, a bak zawng chu kan boral ang. Chuvangin he hrehawmna leh manganna avanga harh te, chu hrehawmna in a tih thianghlim te, manganna in a sawi harh te, chung mite chu kal tlang tur an ni a. A bak zawng, vawinia kan hun tawn hi i dawngsawng thiam lo a nih chuan i thihpui zel ang, kan chauhpui ang a. A dawng fu vek erawh chuan hei tak mai hi rawn dinchhuahpui thung ang a, thenkhat tan boralna a ni ang a, thenkhat tan chuan nunna kawng a ni tawh ang. Chu thu chu kan hnenah a lo thleng ta si a, chuvan zanah pawh kan inngaihtuah ngai khawp ang. Pathian thu kan za tan malsawm rawh se. Tawngtai ang u. Amen Hallelujah Amen Hallelujah Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim kan Pathian Chibai kan buk chiah a Thlarau leh tih tak zeta chibai buk tu zingah Kan tel lohna tur a nih ai chuan ṭhiah kan duh e, chin kan duh e, sawr kan duh e. Tui sova thil an chhum thianghlim te, mei an rawh thianghlim te, a bawlhhlawh zawng zawng an kan fai tir teh ang a, kan fai pawh hi kan duh zawk a. Chu rorelna chuan min enkawl ang che. Hagaia hun laia Israel mite nungchang leh vawinia kan chanchin te pawh hi Lalpa, nangin kan tan darthlalangah min pe la, min hmeh bel la, Thlarauin kan thinlungah min zirtir ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin i khawiin kan rawn dil e.